Stay with me chapter 9 kan ngaithla chho leh dawn anga a ziaktu hi Kimkimi Tlau a ni. Sawi tam vak a ngai lo, Zothan, i nu bungrua chu va la rawh, Putea chuan a ti chang fak a. U Zothana chu a hmel a pangai bik em em a, mahse a mitmengah chuan natna thuk tak ka hmuhpui tho. U Mami nen erawh kan insut hlap hlap thung. Kal lo tura chelh ka duh a, mahse ka thei lo. Ka nu bungrua la vel chu ka en tlawk tlawk a. Engkim mai chuan ka thaw an tih pikin ka tawt ṭun bawk. Heta ka awm reng chuan thaw chhamin ka thi thei mai ang. Tho thutin ka room lamah ka tlan chho nghal a, ka inkalh hnan nghal. Ka kuta ka phone ken chu a lo vibrate chur chur a. Mala hming ka hmuh chuan hnuk ulh ṭevin ka la a. Duati a rawn ti a, ka chhang thei lo. Ka bulah awm se ka ti tak zet. Tunah tak hian Van Malsawma hi ka ngai a ni. I ṭha em? Enge thleng a lo ti nghal zung zung a. Mal ka ti ringawt, chu bak chu ka sawi thei lo. Ṭap chhuak lo turin ka inpet ruh fan fan a. Enge i chungah thleng Duati? Engtin nge i awm? a rawn tih leh meuh chuan ka insum thei lo, ka ṭap chhuak a. Duati leh a ti nghut, kei erawh chu ka ṭap hlawp hlawp a. Nia, ka ṭap a, engmah a ti thei si lo chu a thaw leh halh ṭhin. Ka ngai che, insut faih faih chung chuan ka ti ṭiau va. Ka lo let ang, a ti nghet charh. Ai, hna pawimawh i neih kha, insut feih feih chungin ka ti leh a. I pawimawh ber, a ti sup. Dik tak chuan ka bulah awm se, nghet deuha min kuahin i kiangah ka awm zel ang min ti se, ka thlamuang leh huai dawn tih ka hria. Chu chu ka thlahlel a ni. Ka zia awm deuh chuan nichin lawk thil thleng te chu ka hrilh ve sep sep. Rei fe kan inbiak hnuah kan ti tawp a, kan inbiakna kan tih tawp chuan ka khumah ka bawk thlawp. Engkim mai hian min ti chau a, ka dam chiang lo nen hahthlak tak a ni. Mala chu a lo hawn ka ring lo va, mahse min dah pawimawh thiam lutuk chuan min ti lawm em em tho. Kan chhungkaw keh darh dan teh nuaih chu mangchhia mai ni se, chhan harhsan ka chak tak zet. Mahse, ka mit ka chhin vang vang a, ka men leh pawn ka hun tawn chu a ngai reng bawk si. Mi nu leh pa inthen te ka hre fo va, ka thiante nu leh pa ngei pawh an inthen. Ka thiante dinhmun tur leh nat dan tur kha Khati hun lai khan ka hrethiam pha ngai lo. A chhan chu khang hun lai khan chhungkaw hlim tak kan nih vang a ni mahna. Mahse, ka chunga thlen ve meuh chuan hmachhawn dan ka haihchham tak zet a ni. Ka nute chu engtin nge an awm zel ka hre lo va. Ka nu tel lo hringnun engtin nge ka hmachhawn anga? Chhungkaw keh darh chungin engtin nge hmalam ka pan zel ang? Ka bang bo hle a, ka intehkhin ber chu pawisa la tura bank awmna hre lo ang vel ka niin ka hria. Mate, kawngka lo hawng la, ka room kawngka ri dat dat leh ka u tawng thawm chuan min ti harh a, ka lo muhil a ni ngei ang. Zawi zetin kawngkhar chu ka hawng a, I tha em? a rawn ti a. Ka u hmel chu a pawr ve fap mai. Tha e tiin nui luih ngial ka tum a, ka thei lo chiang khawp mai. Room lamah kan inbe lawk dawn em ni? a ti sup a. Room lamah chuan a lo lut nghal. Sofa ka hunna lamah chuan a phei a, inhmachhawnin kan thu a. Mate, ka pa hi i dem lutuk ang tih ka hlau a ni, a ti sup a. Engei sawi awmzia u ka tih chuan, Mate, mihring te hi thil tisual thei vek kan ni tih i hriat ka duh a, ka pa thil tih hi ka thiam bik miah lo. A thil tiin a vaw let dawn chauh a, keini leh zelin kan huat chuan a tuar zo lo vang. Upa lam a ni tawh a, a harsa ang tih ka hria. Mahse, ka pa hi haw lo hram la ka duh a ni, a ti dap dap a, ka mit ka chhing vang vang. Ka pa hi ka haw lo, ka haw phal lo. Kan chhungkua a phatsanna hian min ti nain min ti hrehawm ve ngei alawm. Mahse, ka pa ka hmangaih em em kha a nihna bo lo. U, huat ka duh. Mahse, ka pa hi ka haw thei lo, ka haw phal lo. An khum bawrh bawrh pawh ka chak asin. Mahse, ka tana theihtawp chhuah thin a nihna bo lo tiin ka aw chu a lawi deuh a. Mate, ka hria lawm. Hun harsa ber te hian zirlai tha tak a keng tel tih hria la. Kan tun dinhmunah hian i vui a, fair lovi ti nih chuan midang thlir rawh. Min hual veltu midang hi thlir ang che. Midangte thlirna chang i hriat loh chuan engkim hi a fair lo vek ang a ti dap dap a. Ka u hi a awm lovang tih ka hlau. Ka hria e ka ti sep a. I u Mami chu a luhlul tlat. Mahse dem theih a ni chuang lo, ka nu zui ve a tum tlat bawk si. Ka pa a an khum chiam a, nakinah chuan a la hrethiam ve mai turah ngai ang a ti a. U Mami pawh ka dem chuang lo. Ka u chhuah hnu chuan phone ka khawih mai mai a, mala call leh message a awm miah lo. Ka mu leh a, sana ka en chuan tlai eirawng bawl a lo hun dawn hnai tawh a, Lani nen kan inbe leh zawk a, ka harsat lai ber pawh a ka bula awm thin leh min hnemtu thian ka la nei hi ka la van nei tak zet. Kan inbiak zawh chuan inhnuai lamah ka chhuk thla a, a lo reh ruih mai. Ka ngaihbel nge ka nu awm lo chuan kan in a ti reh zual ngawih ngawih in ka hria. Eirawng ka bawl sawk sawk a, ka zawh chuan sitting room lamah ka thu chawl a, mala reh hmak chu mak ka ti deuh. Mahse, hna thil avanga kal a nia, a buai ka ring leh ta deuh a. Mate, rawng i bawl tawh em ni? U Zothanan a lo tih chuan, Umm, bawl zo tawh, damdawi inah i kal dawn na nge? ka ti a. Sofa ah chuan a lo thu thla ve a. Kal dawn lo, ka thianpa nen duty kan inthleng a, a ti sup a. Kan ngawi dun leh vang vang. Tawng duh bawrh bawrh a ni lo va. Kei lah ngawi ve thei tak ka ni bawk. Kan hun tawnin a zir lo leh zel bawk nen. Hei, mate, dar nga rik tawh hi chaw ei ang u hmiang, ka pa ka va ko vang e, tiin a ding hluai a. Kei pawh choka lam ka pan ve nghal a, chaw ei ka siam sawk sawk a. Chutih laiin gas bula ka phone dah lo ri ve bawk, a va indaih loh thei ve. Ka lo hawng dawn lo va nia, min lo ngaihtuah su, U Mami chuan a lo ti zung zung a. Ka chhan let hmain a dah leh nghal hmak. Ka khawl leh pawn a la duh tawh lo. Ka u te thawm a lo awm avang chuan ka phone chu ka ak sawk sawk a, Pa, u, lo thu ru, zangkhai thei ang berin ka ti a, chawhmeh ka chhawp zawh chuan ka kil ve nghal a, ka pa chu ka melh leh zeuh thin, a ei tui loh hmel viau. Pa, hei i duh deuh chi kha nia, ei teuh rawh tiin chawhmeh te chu ka suah sak a, ka nui lui var var bawk. Ka pa pawh a nui lui ve ngial a, Ka lawm e, ka fanu, zawi deuh takin a ti a. Lawmthu sawi suh, i fanu ka nih hi ka ti a. Ka laka a inthlahrung lutuk te chuan min ti hrehawm vawng vawng thei. Chu chu ka duh lo tak zet. Inbe tawh lem lovin kan ei mawp mawp a, ka pa a tho hmasa ber a, U Zothana pawh a tho ve nghal a. A kut a sil a, a hruk ro hnuah chuan ka darah a hmer vang vang a, Mate, i ti tha lutuk a nia tiin min chhuahsan a. Ni e, Remlalhruai, i ti tha tak zet tiin ka rilruin ka infuih mawlh mawlh a. Thleng te chu seng felin ka sil fai a. U Zothanan hna thawh lawk tur thu min hrilh a. Ka pa thli thlai turin an room lam ka pan a, kawngka ka kik chuan min chhang mai lo, ka lut lui tho va, ka hawi kual chuan ka pa ka hmu miah lo. Mahse, balcony lama tawng thawm ka hriat avang chuan phone a hmang a nih ka ring a, ka kal hnai tho va. Min lo ti buai tawh suh, sawi ngai sawi nawn reng ka peih lo tih hriat chian kha. Kan inah phei chuan lo kal buai tum suh ang che. I hre chiang em? Nang hian ka nupui nena kan inkar i ti chhia a ni. Ka nei phah turah che i ngai a nih chuan i ti sual viau ang. Dam chungin nupui pakhat chauh neih ka tum a, chu chu ka nei tawh bawk, ka pa chuan a ti khawl khawl mai. Ngaithla zawm reng lovin thawm dim deuhin ka chhuahsan a. Ka pa hian eng emaw vangin a ti sual a niang, ka hrethiam lo. Inchung lamah ka chho va. Ka cousin, ka putea fanu ka call nghal bawk. Ka nu ka call chuan ka hnuk a no thar leh ang tih ka hlau a. Umm, u Remrem a lo ti zang vah a, Kim Kim. Ka nute an lo thleng tawh em? Ka ti nghal tawp. Ai, la thleng lo. Nichin kan inbiak kha chuan Lunglei atangin an lo chhuak leh dawn chiah a, an rawn tlan tluan chuan an lo thleng har lo vang. Kan khua leh Lunglei chu tlan chhung a rei tawh lo va, a lo ti zung zung a. Ka thaw huai mai. Ka nute khua hi Lunglei thlang lamah a awm a, thingtlang khawte tak te a ni. Awle, an lo thlen hunah min lo text vel a ti rawh, ka ti leh a. Awle, lutuk, u Remrem, i dam hrim hrim maw? a rawn ti a. A fel ve reuh thin a, kan innel ve hle bawk. Umm, Pathian zarah kan dam e. Chaw te in ei tawh em? ka ti a. Umm, ei ve tawh e, tiin kan inbe ve luam a. Kan inbiak zawh chuan khumah thuin ka room banga ka tar kan chhungkaw thlalak chu ka melh vang vang a. Engtik laiin nge ka mittui a lo luan pawh ka hre lo, ka kutah a far fap a, inhrukhul pawh ka tum chuang lo. Ka phone a lo rik leh avang chuan ka intuai puat a, Mala hming a lan avang chuan phur deuhin ka chhang a, Duati, pawnah ka awm a rawn ti a, ka mu mang emaw ka ti hial a. Maw? Ka ti chhuak deuh vak a, ka awi lo lutuk, Dubai-ah a awm tur a ni. Gate bulah ka awm, lo chhuak la, nge ka lo lut dawn a lo tih leh zet chuan ka harh kawk. Aw, lawk, ka ka lo chhuak nghal ti deuh nawk nawkin pawn lam panin ka tlan chhuak deuh rawk rawk. Kawngka ka hawn chuan gate pawn lama motor ngheng chunga mala ding reng ka hmu nghal. Ka tlan phei a, gate ka hawng nghal bawk. Ani pawh min hmachhawn zawngin a lo insiam rem ve thuai a. I lo let tak tak maw? Ring si, ring ngam chiah si lo chuan ka ti sep a. Amah ka en pah kiau bawk. A nui suk a, hahdam hmel deuhin a thaw chhuak. Ka banah min chelin min pawt hnai hret a, min kuah nghal hlu hlu. Ka him hliah hliahin ka inhria. Van Malsawma ang chhung hi ka lo mamawh ber a nih hi. A tak taka min kuah leh meuh chuan lawm avangin ka tap leh pur tawh. Ka tah belh lutuk hi ka zak zawk. I duh phawt chuan tap rawh. I bulah ka awm alawm, dam deuha tih te chuan min ti no zual a. Pa in a fa kuh ang maiin min kuah a, kei pawh chuan nghet deuhin ka kuah let ve a. I, i ke kham tawh em? Inchhungah lut ila ka ti lawi rat a, ka inla hrang hlek bawk. Min en turin a lo hawi thla a, a kiai suk a. Ka u leh ka pa'n awm ka ti a, a that chu tiin sofa ah a thu thla a. A bulah chuan thut hmun ka rem ve nghal bawk. I hna buai phah dawn lo vem ni? Ti ngei lo hawn kher tiin ka inthlahrung deuh. Lo ṭah khum lo ila te ka ti rilru a. Mahse, awmzia awm tawh lo. I pawimawh ber ka tih kha ka ti fiam hleinem a ti nghet char a, ka nuih sen sen. Van Malsawma hi engvang maiin chan ka duh lo. A nih leh engtik nge i kal leh ang ka ti a, heta tangin ka thawk mai ang. A harsa hleinem. Nang chuan lo buaipui suh, hahdam i mamawh a tih chuan Ai tiin a tawng laklawh laiin a hmui ka huh sak a. Naktuk atangin ka zawm dawn. Ina ka awm chuan ka rilru ka kawm nasa dawn asin. Rilru lak penna tur ka duh alawm. Naupang chhia deuha ka tih chu min nuih sukin ka hmai a chul kual a, lo kun hniamin ka chalah a fawp vang vang a. A tha lawm, ka lo lam dawn che nia a ti a. A awmah chuan ka bei leh than. A lungphu dap dap chu ka ngaithla reng a. Anin ka hnungah a chul thung. Mal, kei chu ka zak, ka ti chhuak halh. Sawi rawh, Duati, a ti sup a. Miten engtin nge min sawi ang le? Miten engtin nge min sawi ang le? Heng zawng zawng ka ngaihtuah chang chuan ka pa hi ka haw ngawih chak thin. Mahse, ka haw thei chuang si lo va, a kawr khawih neuh neuh pahin ka ti a. Mite ngaihdan i dah pawimawh chhung chu i nun i hmang nuam ngai lo vang. Midangte hi chu intih chak nan chauh hman tur, intih hnual tir duh loh tur tiin ka sam a khawih a, a chul zeuh. Ka ninawm i ti em? ka ti leh tawp. Eng ber nge ka ngaihtuah pawh ka hre lo. Ka pa awm dan hian ngaihzawng neih thleng hian min ti timin ka hria. Mala hi chu rin hram hram ka duh. Duh lo mah ila hlauhthawnna hi a lo awm ve leh thin. Engtik lai maiin ka ning ngai lo che, i rilru hmang nasa lutuk teh suh, i inti hrehawm mai mai ang, dam dapin a ti leh a. Ka hmui ka ti pawrh deuh tarh a, i rilru a ni lo pui pui a i hman chuan Zelin thu mai mai avangin nangmah i inti na ang. Chu chu a thlen ka duh lo, nghet charin a ti a. An inpawh tlawh lovin a lo kal tlang nghal a. Rei fe a awm hnuin min hawsan a, khumah chuan muhil thei lovin ka meng kar a. Mala nen pawh kan inbe pah reng, mahse a chau ka rin avangin ka mut chhuah thu sawiin kan inbiakna ka ti tawp a. Chelh thei rual lovin hun leh ni a kal ve zel a, hun thim tak ka tawn atang pawn kar khat a liam leh der tawh. Kei erawhin ka nun chu ka zawh mawl deuh tawp a. U Mami kan inah a lo la hawng lo. Ka pa pawhin chawlh a la rih a. A ni telin a cher telh telh maiin ka hria. U Zothana pawh a hna lamah a la buai reng a. Chu mai ni lo, a rilru a chawl bik lo nen a hmel pawh a tla deuh kuam mai. Chutiang chu a nih laiin Mala nen erawh kan la hlim dun reng a. Ka rilru hah lutuk leh hrehawm thei lutuk hian inhauhna ka ti chhuak fo va. Mahse, ani chuan min dawh a, min hrethiam em em. Ka laka a dawh thei lutuk te hi a mak ka ti hial zawk. Pa, ka kal ang aw tiin ka pa sitting room lama awm chu ka au va. Tluang deuhin kal rawh aw ka fanu a lo ti dam diai. Ka nu ka la be miah lo, ka huat vang a ni lo va. Dik tak chuan min lo biak hmasak ka rin ve vang a ni. A makin ti em? Mahni nu te ngei biak han hre tlat mai chu. Kei ngei pawh hian a chhan ka hre lo. Vawiin chu Malan min lo lam hman dawn lo va, zingah khan min lo hrilh thlap a. Scooty ka keng a, hotel ka thlen chuan a lo la thleng lo. Ka room lamah ka chho va, Puipuii pawh a lo awm leh vang tawh. Miss, i room lamah nghak tui nei a lo ti sep a, mak ka ti ang reng. Tunge a? tiin ka room lam chu ka thlek zeuh a. A, ih a ti bah deuh nawk a. A sawi hre em avang chuan zawt lui lem lovin ka room lam chu ka pan a. Ka luh chuan ka beisei loh lutukin Mala nu Pi Mali a lo thu reng a. A, ka pi, Mala chu a lo la thleng lo va ka ti nghal tawp. Kan pahniha inhmuh chhan tur kan nei lo va, Mala avanga lo kal a nih ka ring. Nangmah lawm hmuh che ka duh tiin mitmeng tak ram leh rum lam mahin min en a. Ka la ding reng. Ani erawh chu sofa ah a thu a. Lo thu ta che a tih chuan Nuam ti lem lo tak chungin ka thu ve a. Thu khuh taka thusawi ka thiam lo. Ka sawi tlang mai ang. Ka fapa hi then ang che a ti ram hmak a. Pi Mali chu ka en dawr. Ka thei lo vang ka ti ve sep. I phu tawk hre rawh. Tiang a tawngkhum che hi ka duh miah lo. Mahse, ti lo thei lo chein min siam a ni. I then loh chuan enge ka tih theih i hre mai ang a ti leh a. Ka pi, i fapa hi ka hmangaih a ni, tiin ka inpet ruh fan fan a. Ka fapa leh Rinsangi te hi tet te atanga inkawm leh inngaina chho an ni a. Dubai-ah pawh an cheng dun tih hria em? Hre lo a ni maw? Chuan i la hriat loh leh pakhat chu Rinsangi hian a fa hial a paisak a, mahse vanduai thlak takin a chhiat a. Naute chhiat chu Mala hian a tuar thiam lo va, ka lakah leh Rinsangi lakah a thinrim hrih mai zawk a ni. Khuareiah fa hial lo paisaktu chu ani pawn a hnar reng thei dawn lo a ti dap dap a. A thusawi mal tin chuan a denin min deng dawt dawt ni mai hian ka hria. Eng ber nge ka rin anga ka rin lovang tih pawh ka hre lo. I sawi awmzia ka hre lo ka ti sep a. Ka aw chu boruakah a tham ral ni maiin ka hria. Hmeichhe fing tak i ni tih ka hria. Ka thusawi te hi i hrethiam vek tih pawh ka hre bawk. I nat lutuk loh nan tun atang hian inthiar fihlim rawh. Mala hian hnar mah se innei tura remruat vek a ni tawh. Rinsangi te chhungkua leh kan chhungkua hian innei turin kan ti fel tawh. Nangmah ang chia hmeichhia ka nih avangin ka hrilh che a ni, pawm la kalsan rawh a ti leh dap dap a. A aw ah chuan thinrimna a ri tel lo, a dam vek a, mahse a mi den dan erawh na tak a ni thung. Kan inthen duh reng tu i ni a, i thusawi hi ka awih lo, tiin thawk la halin ka hawi chhuak a, hmel tak ramin min lo melh ve reng. I la hre dawn alawm, hna dang i thawh duh chuan ka pui ang che, a ti leh a. I sawi chu a lo ni ngei a nih chuan ka kalsan ang. Chuan i thil min offer erawh ka hnawl ni mai teh se, ka mamawh lo ti ve hmakin ka ding chhuak a. Pawn lam ka pan nghal hlawk hlawk. Mala office ah kal nghalin a lo la thleng lo hlauh. Ka thil hriat chuan min thawn lutuk vang nge ka tha te chu a khur ru dar dar a. Mala dawhkan chu ka en kual a, enge ka zawn ber pawh ka hre lo. Drawer te chu ka hawng kual a, ka chhung lam tawt lutuk chuan min ti hah vek thei. Enge ka zawn ber pawh hre lova ka hai lai chuan drawer hnuai ber kil lama envelope lo awm chuan ka mit a la chat. La chhuak vatin hawn nghal mai ka tum a, mahse ka khur avang chuan ka hawng hlei thei lo. Chair ah chuan ka thu dawt a. Thaw la hakin ka thaw chhuak leh ham ham. Envelope chu ka hawng ta. Ka thil hmuh chuan min ti mang duk mai. Pi Mali thusawi te chu a dik tih ka hria. Chu envelope chhungah chuan ultrasound thlalak pahnih leh Mala leh Rinsangi thlalak pakhat a lo awm tel bawk. Ka mittui chu a lo luang ngiai ngiai a, ka kut hnung lamin ka hru a, kut khur dar darin ka keng a. Ka en reng lai chuan ka mittui avangin ka hmu phe deuh riai a, engei tih ti hmuk ri avang chuan ka hawi chhuak. Mala chu a lo ding reng tawh a, ka mittui avangin ka hmu phe riai thung. Ka hahdam thin asin a bulah hian min lo duh ve tak zet emaw ka ti a, mahse a rilru natna laka rilru lak penna lek ka lo ni a nih chu. Ka tlawm hi ka van ti thin tak em? Ka chhungril hi a na ngawih ngawih. Hei aia a nat leh theih pawh ka ring tawh lo. Hei hi enge inthunun hramin ka ti chhuak sep a. Heng thil hi engvanga lo khawih ngei nih? Vin ang reng taka tih chuan mak ti zetin ka en a. Maw? Ka ti ha a. A insawifiah ka ring kha nia. Mahse, a teuh lo. A thinrim zawk daih a nih hi. Ka office chhung i dap chiam hi i sawifiah ngei ka phut. A hma aia nem zawkin a ti leh a. Kei erawh za lo lutukin ka nui a. Ka zawhna chhang hmasa rawh tiin a mitmeng dur khap leh enge a ngaihtuah tih hriat theih loh chu ka melh kar a. Sawi ta che a tih chuan Rinsangi nen hian in cheng dun thin a ni em ka ti a, dik takin min chhang rawh ka ti nghal bawk. A dik alawm a ti sup a, chuan i fa hial a pai a, chuan a chhiat bawk a ka tih leh chuan a kut a hum ruh ngawt ngawt a, min chhang kher lo mahse ka hrethiam lutuk tlat. Ka hrethiam ta e, tun atang chuan kan inkar hi tawp rawh se tiin kal pelh mai ka tum a. Mahse, ka banah min chelin min pawt let nawk a, chu chu duh lovin ka tal ve laih laih bawk. I duh hun huna i tih tawp tur, kei leh nang hian inlaichinna kan siam lo, a ti nghut a. Min thlah rawh, keimah a awm ka duh ka ti a. Min thlah dul deuh chu remchangah la in ka tal chhuak a. Kawngka lam ka pan nghal pawk pawk. Puipuiin mak ti taka min lo en pawh ngai pawimawh lovin ka room lamah ka lut a, kawngkhar chu ka kalh a. Chung lam melhin i fair lo tak zet a ni. Ani chu min laksak suh tiin ka ngen che asin ka ti ṭiau va, ka hmui hupin ka ṭap khur tlawk tlawk. A na em a ni. Duhna ringawt a lakah feeling la nei la chuan a zia mahna le. Mahse ka hmangaih tawh si. Engtia rei nge ka hre lo, ka awm mawp mawp a ni tawp. Ka hun tawn mek te chuan min ti mang vek. Engkim mai chu chhan harhsan ka chak tak zet a ni. Hnathawk tur ka nih miau avangin washroom ah kalin ka hmai te ka phih fai a. Intiharin hna ka thawk a. Ka thaw mawlh mawlh lai chuan kawngka a lo ri a. Lut turin ka sawm a. Miss, hei i ei tur tiin tray-in thil a lo chawi lut a, tu tih tir nge ka hai lo. Dawhkanah khan dah rawh tiin ka thawh zawm mawlh mawlh a, ka rilru lak pen nan hnaah chuan rilru pek hram chu ka tum a. Vawiin lam ka tih tur ka en chuan meeting kan nei dawn tih ka hre leh chiah, a hun tep tawh leh nghal. Meeting room chu ka va en dik leh thlap a. Miss, i meeting pui tur te an lo thleng, Puipuiin a lo tih chuan ka chhuak phei leh vat a. Mala te nen an lo ding ho reng tawh a, Van Malsawma hmachhawn nghal chu ka huphurh tak zet. Thaw hakin ka pan a, In lo thleng thei maw Pu Rolen tiin nui sangin ka kut chu ka phar chhuak a. Ka kut phar chhuah chu a lo vuan let ve vat a, I hmel ka hmu lawk lova ka lo zawng che alawm nui huah huah chung chuan a ti a. Pa fel tak leh fiamthu duh tak a ni ve reng reng a. Ni e, ka thiam lo va ni. Meeting na lam tur te ka va check leh khawtlai a, ka lo ti ve zung zung a. A pawi lo ve, a ti sup a. Meeting kan tan dawn em ni? ti nghut ri chuan boruak a ti reh dak a. Aw, ni e, Hruaitei biak hi chuan tih tur kan theihnghilh mai dawn alawm, a ti a. Mala ka han melh chuan mitmeng thip khapin min lo melh a. Nichina ka thil tawn ka hre chhuak leh nghal a, chu chu duh lovin ka lu ka thing a. Keiman hma hruaiin meeting room lamah chuan kan inzui phei a, darkar khat vel meeting nan hun kan hmang a. A pawimawh tur ang ang chu ka lo chhinchhiah ve thlap a. An hawn dawn chuan pawn thleng ka thlah bawk. Office lamah let lehin boss room lam ka pan a. Kawngka ka kik dat dat. Lo lut rawh a ti a. Boss, heng hi vawiin lama ka lo chhinchhiah chu a nia tiin dawhkanah chuan file ka dah a. Kan boruak chu a chang deuh at a, a rit ru hle bawk. A tha e a ti sup. Awm rei lovin ka chhuahsan leh nghal. Ka nileng hun hman chu sawi tur ka hre lo. Engkim mai hi an ho riau va. Tlaiah kan ban ve leh ka hawng a, in lam lah hahdamna a awm chuang lo. Min lo chhawn turin ka nu a awm tawh lo va. Ka pa lah a room chu a khawvel a ni ta ringawt. Kan inah chuan dingin ka hawi kual a. Ka mamawh kimna thin, hna ka thawh chauh thin em em pawh a, ka hahdamna in hun nuam tak ka hman thinna, ka thlakhlelh ber thin in hi ka van thlahlel tawh lo tak em. Ka la ngaihtuah ngai loh, tunah hian thih daih mai ka chak a, thli in min chhem zawng te hian bo vang vang ila ka ti tak zet. Ka room ah lutin khumah chuan ka thu thla hnawk a, ka phone chu khawihin Mala miss call a lo awm a, Van Malsawm awi loh ka duh a, mahse ka hmaah ngei fiahna a awm bawk si. Min kalsan ve loh i intiam a, engtin nge i thei zawk le ka ti rilru mawlh mawlh a. Ngaihzawng lama tawnhriat ka la neih ngai loh chu thuhran ni se, hetiang lam zawng khera inthen hi chu sawi thiam rual lovin ka natpui mek a ni. Zanah chuan room lamah ka tawm deuh chawt a, vawiin thil thleng chu ka ngaihtuah lo lui a. Ruah sur dawn nge thli a thaw vuk vuk a. Ka tukverh khar ka tum lai chuan ka phone a lo ri a, Van Malsawma bawk. Tawpna chiang taka siam te pawh a ngai alawm ti rilru chungin phone chu ka la a. Pawnah ka awm, ka tawng hma hauhin a lo ti nghal a. Lo chhuak rawh, ka chhan lawk lo vang nge a lo tih zawm zat a. Inbiak kan ngaihna ka hre lo, ka lo chhuak dawn lo, hawng rawh. Sawisual hlau leh inthunun zetin ka ti a. I lo chhuah hma chu ka awm dawn a ti nghet charh a. Phone chu ka hmet tawp hmak. Ka awm zawnah dahin ka thaw halh halh. Ka natna tawrh leh hrehawm tawn mek hi a na ka tih tawh nen, ka mi rin leh ka innghahna, ka mipa hmangaih hnen atanga natna ka dawn chuan min ti hrehawm zual a. Ka chhungril hi ruak huai siin a tawt em em tho va. A chhan sawi tur awm lo hian min delh rit em em bawk si. Tukverh chu ka khar dawn a, hnuai lam ka hawi thlak chuan Vanmalsawma chu a kar nghengin a lo ding a. Ka en reng a, ka room lam a lo hawi chho. Min hmu tih hriat takin a che hrut a. Chu veleh tukverh chu khar sawk sawkin parda ka zar phui nghal. Ka rilru chuan ka khawngaih a, zuk kal mai pawh ka duh. Mahse, ka chapo ve na te leh ka mihrinna hian a phal si lo va ni. Tukverh bulah chuan ka thu reng a, room a awm mah ila, ka ngaihtuahna leh thinlung erawh chu kan gate bula awm Vanmalsawma bulah chuan a awm reng tho. Ruah tla ri cherh cherh chuan min ti harh zawk a, ruah sur ti chhuak sepin parda ka keu a, mala la ding reng chu ka hmu. Hmanhmawh deuhin pawn lam pan nghal mai ka tum a. Mahse, tunah chuan Rinsangi lakah a la lungawi lo mai chauh a ni, tia Pi Mali sawi chu chiang deuhin ka hre thar a. Kawngka hawn tum a, ka vawnna kut chu ka la thla riai riai a. Tikhan chapter nine chu a lo tawp leh ta a. Harsatna te awm a nih loh chuan naktuk zan lamah chapter ten in chhunzawm leh kan tum dawn nia.